Hmanlai hian lo neitu pakhat hian tui dahna tur bel pahnih hi a lei a, mahse vanduai thlak tak maiin bel pakhat chu a pawp ta hlauh mai a. Lo neitu chuan bel dang a neih miau loh avangin chung a bel pahnih te chuan tui a chawi thin a. A tui chawi apiangin kawng tluanin bel pawp zawk chu a far nasa thei em em a. A far nasat em avangin in a thlen chuan a far zo ta vek mai thin a, hman tlak loah a inngai a, a inthlahrung thei hle a ni. Chuta karah bel tha zawk chuan a hmusitin tui an chawi apianga a far zawk vek thin avang chuan a nuihzat thin em em reng a. Nuihzat leh deuh reng a nih avangin a beidawng em em a. Vawikhat chu a pu hnenah chuan paih bo mai turin a ngen ta a. Mahse a pu chuan paih bo mai loin a tui chawi nan chuan a hmang leh a. An tui chawina tur kawngah chuan kawngsir zawk zawk te chu pangpar mawi em em mai hian a lo khat vek a. A pu chuan chhuang takin heng zawng zawng hi tui kan chawi a i far apiang khan tui i pek zel vangin a ni. Mawi taka an lo par ni? tiin a fak let a. Chu bel keh pawh chuan tangkaina nei lo a inngai ta bik lo a. Lawm em emin a hun chu a hmang ta a ni. Daisual leh famkim lohna tam tak kan nei ang. Hengte avang hian kan cho phahin kan indawm kun mai tur a ni lo. Kan famkim lohna ang ang khan kan tawn hriat atangin Midangte kawng tha kawh hmuhna kawngah kan tangkai thei vek a lo ni.